he CCTV footage hi ngun takin lo en taila he footage a hian patling pakhat nutling pakhat le an shwai rol thar pakhat an langa en mai chuan he rol thar hi an fapa ni ngei poina siata ma se thil ngai twa zui tham tak zok chu he tiang kholum le salutuk kara hian he mi te nu pa hian mui tuamna max an wa tlat mai hi ni kholum nen thok a har sat veu poin arin oma chuti chungchuan an mel thupan tume moti mai turin mai tuamna chu an wa tlatani an ruala kal rol thar korpol hai ro hi chuan max wa ve me lo thunga he thil te tham tak wang hian police nu chuina chu a ol sampha ta hlop zoka poi khoi tu emu chu man chhoin anum pha don ani juni sari kumsang ni somni parukhan police te chuan West Bengal thleng thak an zui pha anin nge ya changin an pathum hian an rek chuakani man ani chansia tani meu chuan mitin mai chuan makan tin abara khai tak seta engwangin nge manania engwangin nge he CCTV footage hi a viral engpoi nge heng mi pathum te hian an khoi kan ngai thladon ani junili kumsang ni somni parukhan Delhi cheng devarati chuan a u de boss mita chu biak tumina khola an unaw hi ni din deuh thoin biain an ti po arwal china ma se chuminia a phone kholero voitam tak arik nuwa po a u chuan a chang thei reng lova a nu dewa anawin a khole puin a chang thei chuang lovani devarati rel ru chu anwam lo chhotial tela a u chunga chuan thil chalo a thleng anga angai to de chuan a phili boy ti ta hialani he arel ru ha na le mang an na hi anu le pa te po a shil ta hiala a chung te po chu anjil ru nom lo leya a than chu de boss mita hian phone call chang lovin a ngai lo shima a big takin a chung te khol phei chu a chang ngei china ni a to pa chuan anaw devarity chuan hle chu har sa tia a u chena in ngeya chuan wakala thil zia wangai ven chu atum ta ni de boss mita hi is Delhi huam chung Vasundhara enclave Satyam apartment a ama chavina chenga Delhi University nwaya Shivaji College English assistant professor na thoklai ani nge ni devarity chu a apartment a chuan awathlinga mase kungkhar chu tala in alawing kala atira chuan a u chu khoya emo a chuak lokani ringa mase arei tial tela a u chuan ron hoti reng anei theilawa amangang to boxi chuan doorbell chu a metlut-luta kongka te po chu a kikridot tota trap tro chung chuan a u chu a kautor twara a thom siain chenom nai vai mi pui te po chu adon pungkhom tial tiala chanem ngai te kan be ngat nuwa chuan kongka chu an hong thei shama in chung an han lu che chu a chung an thil mo wang chuan mitin mai chu an khong lo chawani chhuata chuan mun sang thi sen tling sen duk tak te chu alo oma a chung boruak shim chu awap chura thi sen thang rim nen chi na riau an nei hluma wangin a chunga chuan lut ngam po anom lok lovani tlom ngai zwal huai sena som koma in chung mun thuk zo kan lu meu chuan de boss mita chu thi pui tham thi sen tam tak nen chuan chhuata alo le chenga alua hliam na tak tuarin aban jek le lama chuan zaina hliam thuk taka nei bokani thi sen tam tak chuak le de boss mitai din mun nen chuan an ina chuan miswal tu emo chu rong takin a cheya de boss mita chu a that ngei ti sha theyani devarity chuan a urwang chu hetiang din huna a mu meu chuan a thinlung chu ake somveka insum zolovin a trap twara a chung te chu thilom zia shilin a khol ngala chumi nuwa police te po thil thleng shil niin minute relo te chungin New Ashok Nagar police station atangin police how to te chuan a mun chu an thleng ngala chu flat chu ponlam mi te lu chwa thailo turin andang ngal vekani en mai chuan he case hi sha thiam har sat takani kungka inkar chhia umlawa tukver te po ani himpiala pungluda na almera te po alawin kal fel thlapa thil hlule hlulo zong te po anma ni omnak mun tur dik taka chuan an la om veka khoya ma chuan ruk na nu ma emo bungrua swasam na nu ma engma om lovani he thil hian he thu boy hi
chui har sa le makle zwala a siam ta ni a chan chu hela yena hian in rok na le ruk na a thleng mia lawani chi chuan tunge tual that tu chu ni tang le police te chuan no an chui zoi lai chuan pindan chunga tui in na nau lawin hung chuan an mi ta la hle ya he tui in na nau hi de boss mi ta nge hian tu emo in chunga lu tir chu tui a in tir na tan a mangani an jing ani tual that tu chu de boss mi tai mel sha cha nge yani an jing ta ni poi khoi na thlen nak muna chuan forensic team te chu kaulu ni in pindan chunga chang chuan thil sang fia na tan an la khoma fingerprint te la khomin in chung mun sang changin fin fiana om thei to rang chu an khon khom buka postmortem kal tlangin a thi hun cha le a thi chandik tak fin fiana tur chuan na an thok chau chan ta ni de boss mitai nu le pa le alai zon ti chu an thin lungana in an la ham hai hle ya me che zai dam le arwal pol thiam em mai hian engwangin nge hotu anei rengotang tuin nge hetyang thil hi achunga ti duang ti chu an che thiam lo hle ni he thu boy hi high profile case ani thuaya police te chuan special team an din te hiala a chan chu tarlan tuang khan de boss mita hi college assistant professor ni yin mi hausale challang te chena apartment building a cheng boka aboral ma kumhne le a chan ve chang khan Delhi University nwaya Shivaji College English azertir chana zertir tu na atho ba ka hian college cultural committee le fine arts society te po shwai tu le active takania zirlai ti chu drama event le inti siakna sang ma chon turin azin chwa pui fo chin boka thomal tlem te in soidon taila de boss meta hi mechefel zaidam rilro tuang le mason zel du mi anga shia tania college lama po mi tu manen in hir ngau na le in rem lo na ane ngayan shilawa hei wang tak hian police te chuan amimal nun lam chu thuk zokin an bi chiang le ta ni a chung ten kumna changin a chung changa thil thar shat belan neya de boss mita hian kumsang he som pasari khan pasal anei towa ma che chhungkua in mu thiam lo na le boina sang wangin anin rem hlei theilawa ti chuan kumsang hi somni pani khan an nu pa chuan in chen hlen an tum ta a anin chen dil na chu karkar duma korta an sapik nge ya fa an la nei lo wangin anin chen nuwa hian de boss mita hi setiam apartment a khana ma chawina chenga heta chang hian ni tin a na chuan a kalmai thina ni junilia beiselo taka anun na laksak ani tamai hi anin chen na nen hian in kung kai na anayam ti chu zonalian takalo ni ta a police chuan thil thlen danin dot timeline zong an shiat fia nuwa chuan a pasal hlui chu anjin hlel beralo ni ta a ti chuan a pasal hlui Bengaluru wa cheng mek chu police te chuan va be pupin anu pui hlui tual thi chungchanga chuan thu an zot fia ani chuan keini de chu kanin chen dai to lom engwangin nge hetyang thil hi chunga kati du ngotang ni tin fia takin lo changa a chana chuan police te po tlem chuan atilung oi veya a chan chu a soidan ki le a mera chuan dol soi mel alangan shiat lo wangani he poi khoina chinfelna tan hian fiana CCTV chu an bei sena nei san berania ti chuan satiam apartment le a che vela camera zong chenga thalak la khom su endi kanita a darkar tam tak chung footage chu an han en ngata team hau chuan video chu uluk takin an han en fia chuta chuizoi tur pakhat poimo tak chu an muta hlau mai chu thil chuan he case an chuidan po hi ati danglam ta dor mai ni tual thana thlen ni khan CCTV a chuan chhungkua pakhat chu apartment chunga an lut lai monia mitam taklo lut le chhuak anom kara he chhungkua footage kan mu mek te hi police te mitla tu le anjin hlelna nei tir tun ni he footage chhungkua a langte hi nutling le patling ba ka an fapa ni om tak rol thar tin nia en mai chuan chhungko pa ngai an chene apartment a inzui hote po anangani mase police chuan tual chung mi pa nga yin khulum le wap salutuk kara anti ngai hau lo tur chu anti ti an hutlat maya footage lang nu pa de hian maksan wo a jun thla khulum le wap kara po an mai an tuam tlat chu niya
vairam lum tur zia chu kan shatiam chavinarin ma se hei aya makle police te mit le tu dang omle chawa he chhungkua hi apartment chhungan lu lai khan thomhnu dang an ha ma se aron chwale meu chuan puitling pani mi pale mai cha ti hian an thomhnu thlakin thomhnu dang an ha ma se rol thare ro chuan a t-shirt pol ngai thau kha ala ha ni ani chuan a thomhnu a thlak ve me alawa he thila wang hian police terin hlelna chu asang tial tiala amai ro chu har sanna lian ber ni ta chu CCTV a khan tu mel ma alan chen lo wangin anni na dik tak fin fiana chu a mai lawani nu chui tu re chuan mi sani vel lai mai komin zonan zota dorkai a che vela mi puite le poi khoina thlenna hmuna apartment a cheng mi puite thlengin ma se heti chung hian tu man chung kwa lo lang te chu an chat ngai mi ni thu an soilawa thilmak ve tak chu ni chu apartment a chuan tu ma she tu anum lo dana poi khoina thlenna hmun apartment na ya chengte chu an ni anjinum lo ta hleya nu chui tu re chuan ma han lak le zel dan tur an ngai tua CCTV footage nei to ma che an be se aya case chu alo har seta wangin aruk tak chuan ma han lak zel dan tur po chu an wan ri hleya ti dan tur dang an ngai tua lai chuan apartment pon lam camera chu oluk taka en fia le chain an cheta chu ta chuan ma an lo en kan mai police te mit la tak aum le tatlat police te chuan taxi pakhat lo ding ring hin muwa mini somthum ve lai chu ading towa chu ta nu chui tu re chuan chu cab driver chu wazong chhuakin zonan zota driver chu CCTV footage me bathum te thalak chu anhan entir chuan alo la she chiangang maya chhungkua footage langte chu hotel chenga awashwai niin tual thana athlen nuwa pokhan an thlenna hotel ngeya chuan awa thla let le niin asoita he taxi driver an komna chang hian chuizui dan tur chu a chiang le takwar mai ni police team te chu driver in mi pathum te awashwaina dolupura guest house a chuan an vatlan phei ngala chu ta chuan an ming zialo na le thalak te chu an va enfia reception thok tu te po chu zonan zot ngal boka thok tu te chuan chu chhungkua chu an lo she emema reilo te chunga tan chu hmunan thlen thu chu soin chu ta an ID proof te po an han entira ma se reilo te ya heng document te hi alim vekani ti sha chhuania anni na dik tak thup nan identity lem an lo hmang chu niin amai ro chu minglem me hmanga ruwa man na chale velfai tak angalang an siam chung hian ti swal pakhat an lo nei hlawa hotel an inzialo na phone number chu an phone number tak tak an man lai ngei an lo da hlo mai ni chu number chu nu chui tu da tan chuan mana tangkai ber aron ni chauta surveillance team te chuan chu number chu an chui sui ngal char chara miswal te lem chana chu zoi muangin hailanin a chan ta ni an chia chware dan chuan hotel an chwa san nu khan chu mi te chhungkua chu railway station a chuan an vakala chu ta chang chuan Burva Express rail a chuangin West Bengal lampanin an lo tlan chuak to tuna chuan police te chuan tualthat tu te chu an ngai to hle ti an she theya an ma ni nge hi an niang ti po an chiang to le ni tualthat na thlen la ya an location history an number changin an she thei to he baga hian tuna an omna mek po an she thei boka CCTV footage cap record le digital trace zong te chu khai khomin investigative team te chuan West Bengala Bradaman district anin nge mai chu an wathleng tarup mai ni Juni sari kumin kumsang hi somni parukhan chu in chu an valu chwa atopa topa in nei tupa Ram Prasad Das anupui Bansari Das le an fapa rol thar kumda tlinglo a ming thup an chena in ngai atang chuan an varek chhuaka an man lai hian finfiana chatok takle poimo tak mai police terin thlelna tifia tu tur an mu chhuak nual boka an kuda chang hian de boss mitai cell phone chu an mu chhuaka chuta tual thana thlennia an thom no ha ka thisen kai mu chwa ani bokani de boss mitale he mi de chhungkua hian engin lai chena nge an nei engwangle engthilin nge he mi de chhungkua hi deli thleng kala he tiang tual thana rap thlak tak tia tlan chhia tir le tang le an man tir hian
debos mitai tual thi chungchanga chuan innam hnoina engma an nei lo thuin an phana sa hleya ma se nu chui du re chuan he mi de chhungkua hi an jing hlel chau ni lovin an laka fin fiana thatta kan nei sia paingang ma se chu chuan thia ma chantir don chuang lawani mobile phone location hotel record cab driver thu soi CCTV footage le thil man chwa zong zong te chuan thudik chu atar langani police ten an nek chep tial tiala an chan hun po a phet tial tiala thudik chu aron lang chuak ta ni thudik tak chu West Bengala brother mana hemi de chenna le anram hi debos mitai taniya chu in le a mun chu api ne na changa debos mitain arau chunniin Delhi changin debos mita hian assistant professor na thok chungin ain kol china chuin chu midang lwa tirin in lwa man khonte thom chatna chungchanga te po debos mita chu ruwa mana siam tu berle thutluk na siam tu ni kumtlem te kalta khan ram prasate chung kwa chuan chu in muna chena in pakhat chu ronlwa in atira chuan kim chu apangai veka a hundik taka in lwa manan peya engboina ma om ngai lovani ma se tlemin in mundang dang po chu lwa bel adil zela debos mita chuan aring e mema lwa po alo phalsak zel mai ni ma se hunakal zela ram prasad chuan chu in chu ama ta emo adi chan tatlat maya chuta chuan sum dona hial janin thalak leina khol photo frame shop chu asiama asum dona chu akal tluang hleya a hlotlin rual hian ario ruwa chuan du amna alo oma in lwa chu du tok mai lovin in le a mun ma de chu ama ta ngei a minga omni se asum dona po chuan ma a son bel zela be se ani hei wang hian debos mita chu in le ram chu leitir mai turin ati china ma se debos mita chuan voi tam tak chang takin alo hnol china a chan chu atan chuan chu mun chu ram le in satya ani lova an chung kwa le api boral ta te chena in chin aro hlu ani wangani shal chu khovela a soirik ngai lo tur thilania chuti chung chuan ram prasad chuan lei thei nge in be sein are ro thlang tir tumin adia renga ma se debos mita chu adina nga ya chuan ding thlatin are ro chu aso son do silava chu chuan ram prasad chu tloma lak tirin mani to ka sumnga lawin ti venen mantau takpoa leya adu chunga nol adizel chuan phubalak du na asyam ta ni debos mita khan ti til satlia ngai sakin ram prasitero chuan alo ngai thotak emema engtikong puin chuin chu lak sakatum tlatani helaya chang hian aril ruwa chuan thil chalo tak ti do na alo pianga debos mitai chanchin le ani tin hun man dan chu athli thlai char chara engtika nge na akala engtika nge ina thlen tunge a chen pui ti re chu a en thlachina delia chuan akal changin debos mitai chetlavel chu ngun takin athli thlai reng china ni a topa chuan fleta chuan ama chavin a cheng ti chu a sheta a chu chu atan rem chang thaber ani ta ni chuta ram prasad chuan ro manna hlo umle rom tak mai poi soilo me chenun na lak dan to ro manna chu asyam ta ni police tarlan danin June kumsang hi somni prokhan Delhi kal turin thutluk na asyama ma se hemi chumero chu ama chavina kallo anu pui bansari le an faparol thar ashwai ve tlata anua an shet le danin an kalmain hemi te chung kwa hian in buat saina anni na diktak thupnan hotela fake document an peya hei fake document hi West Bengalan umlai khan an siam tira tumlok nei ranin debos mita tha tum ranin delia hianan kala adar card lem an siam tirani juni thum jengkar cover main delin thleng pheya reilote hotelan chul nuwa taxi in Vasundhara enclave an wathlenga debos mita chuan alo hria chian ain wa tu ten ni wangin makpo atishan lova mi khwal pa ngai lo lom angin alo lom e mema in chunga chuan alo tira hei wang tak hian tuk verle kongka ti chena nu ma po kha omlo re ngani in chungan chut nuwa ti an han chena debos mita khan tui in naw a pehloma chu chu anuwa tebula police ten an mu chwa kha ani nge ngeya ram prasad chuan in shal chungchang bok chu a soileya poisa po adu za zat pek ain pe thu soya
thut lukna siam ngal turin ati ngal tong boka mase debos mitai chana chu angai reng in chu ashal don lauti asoinan le a mase ama maya chu mi pa chu ti satya tur chawa kal ani lauti ashelok pik lavani nu chui tu de soidanin ram prasad das he in bua sena thuk takne na thuk chwa kaniya musalan ti mai marcha le masala eng elo rot koina fungri takang kha phot chwa ka di chuan debos mita injin lo lai tak chuan aluwa chuan a chuta chorani in vena hun tak nyal po anei lo wangin an nu pa chuan che chwakin an sui sa zui ngala aban rek ton tona chuan mul zia faina razor chuan thuk takin an zaya thisen tam taka chwa a thi wat theina nan ti ni chuta thil rap thlak tak chu an fapa rol thar chan ti chuan anu le pa in rong taka mi an that lai chu a mu veka nasa takin aril ruwa po ngong anei ngeyan ring ani debos mita e acha thlak fel nuwa chuan fin fiana ti bo turin an thom no an thlak sok soka bolina anin bol faya thom no spare ken chun ha a chu wang tak chuan CCTV footage a khan an lu lai thom no le an chuak lai thom no kha ain an no chan kha ni debos mitai chena ina chenga an chwa main in chungan chetna te chu antifaya ma se poi khoina mun hi chutim maya nore vek thei ani haulo an nu ma thofel to niya anin shiat nuwa chuan ina chang chuan an chhuaka arun chwa lai chuan anum dan po apa ngai e mema engma thlenglo ang mayan ni pon lama taxi lo ngak reng tuwa chuan chuang lutin hotel lama chuan an kala railo te nuwa railway station lampanin an chuak le a Delhi chenga an chuak thayani chuan an him to done mo anin ti lain an hnunga Delhi police team te chuan chiang takin an lo zui rengti an che der silavani junili kumin kumsang ni sumni poruka debos mita kha an thata juni saria police ten poi khoi tu te hi an mana an fapa hi kumtling lo alani wangin JJX noya achung thu rel ani dona ram prasad le anupuitero West Bengal local court a shwainiin Delhi shwai phalna transit remand andila hi andil na hi pomsak anni toemti shiat alani lava Delhi shwai anni nuwa courta inlan le in investigation te anneyanga chumi nuwa jersey te an thelu don chawa wangin an chung thurel chung hian hun aladu deuh hlek don ani mel soituangin an fapa hi kumsom pathum mi rulthar kumtling lo alani wangin Juvenile Justice Board in achung thu hi a shanin an rel don ani